Missionary a kal tur te an lo awm tih ka hria a, ka naupan laia ka nih tum thin te min ti hre chhuak a, kei pawh khatiang chiah khan ka naupan lai chuan missionary te ka la ni ve ang a tih kha ka tum thin a ni. Chuan school kan han kal a, kan school ah pawh thiam thei pawl ka ni thin a, chuan Kan nu leh pa te pawn a enge an ni chu len hunah chuan enge maw tak a la ni ang an tih te, zirtirtu te pawn a beiseina nei te kan lo thlir thin ang kha ka ni ve thin a ni. Tichuan pawl 12 ka han zir chho ka han tleirawl chho ta, ngaihzawng neih hun lai ka han tawng chho a, class 12 ka han kal tak hunah meuhah chuanin star te kan han nei ve chho ta. School a lehkha thiam thin em em mai khan khatianga star te kan neih chho takah khan khang hun lai chuan tunlaia Korean kan ngaihsan K-pop star an tih BTS tih te EXO tih te tleirawl te te phei chuan an hre lutuk. Khatiang an ngaihsan ang chiah khanin keini hun lai chuan bike tih hi kan ngaisang thin a ni. Bike a chak tawk a rawn tlan tawh chuan kan thlir zui vawng vawng zel a, an hmelthatna ai mah chuan an bike nalh leh nalh lo te kha kan duh chhan kha a ni thin a ni. Chuan helmet hi chang phei chuanin full face a up a up mang khe full face nei pha chin te hian chu in lak eng emaw deuh nan an hman thin kha ania. Full face a up a up mang kheng thawk pawn thaw thei dawn ami tih tur khawp ang full face an han khum a, an hmel pawh lang hawt lo khan an hmel tha thei kan ring ngawih ngawih zel a ni. Tichuanin ka thiante khanin bike nei ngei zawng an nei vek ang. Keimah chiah khan ka nei lo thin nge. School ban apiangin an bialpa ten a rawn hruai a, keiin ka haw bik ziah. Khatianga kum chan ve ve kan kal takah chuan lak lo bik riau, thin bik riau ngeina te ka nei ta. Ka thiante ang khan bike nei ngei zawng kha ka duh ve a ni. Chuan ka thiante khan bialpa te khan school ban apiangin bike in a rawn hruai a, tikhanin haw tlang ta lo chuan tikhan an leng kual a, an tikhan an chhuak kual a tikhan a chang leh school an tlan bo a, meizuk ruk te zu in zeuh zeuh te an ching thin a ni. Kei chuan meizuk chu ka tum bik lo, zu in pawh ka tum bik lo, mahse bike hnunga chuan chin a pawi tho chin kha chu tiin khalai chin te kha chu Han sam phe lawp lawp a, mittui sir luang zawih zawih a, Aizawl nula hmel tha fahran emaw inti a, han hawi pir a, han tlan kual vel te kha ka chak ve a ni. Mahse ka sawi tawng khan khatiang a min hruaitu kha ka ni ve si lo a. Tichuan kum chan ve vel kan kal tak a, kum tawp lam kan kal tak ah khan eh ka thiannu bialpa khanin a thianpa rawn hruai ta. Khatiang a lo chak ve awt awt ta chu ka thiannu bialpa khan phur tur a nei la, ka thiannu ten min sawm ta chiah kha, hei si zet phur tur a nei ve chuang lo in phur mai teu a min ti a ni. Khatiang min sawm chiah kha chu ai hi ka ti phal lo re re, ka tan a tha leh tha lo tur pawh ka ngaihtuah hman lo, yes ka tia tikhan ka inphur tir ta. Vawi khat min phur mai duh tawk lo khan tikhan ka inphur tir a, vawi hnih vawi thum tawpah chuan kan inhmu khei khei ta a ni. Ngaizawng vel ta a ni chu. Tichuanin kan inngaizawng chho ta. Chuan school ban apiangin ka thiante ang khan tikhan an kulenna ah kan leng kual a. Ni danga a huna school bana in a haw tlang thin khan ka haw hun pangai lo ka haw thin takah chuan ka chhungte mai tha lo tan a. Tichuan school tlan bo te ka ching tan a, ka zirna ah nise ka tlak hniam takah chuan ka pangai hi tha lo a. A thianpa vang hi niang a khawlai mi em a a tia. Ka pa hian he pa nen hian Christian chhungkua min din lo ang then ruah min tia. Tikhan, mahse kei chuan ka then phal lo va, ih ka nu leh pa te thu awih ai, kha pa then ai chuan nu leh pa te thu hnial pawh ka pawi ti lo a. Tichuanin, tikhan kan inngaizawng chho zel a, ka nu leh pa ten an duh miau lo vang khan kan inah len tir kha ka ngam bawk si lo va, a rukin fian rialah te tikhan kan inhmu ta. Ka thiante note ka va copy lawk, chutah chuan ka va kal lawk ka tia tikhan chhuanah ka siam a, chuan a piang chuan kan inhmu thin ta a ni. A tawpah chuan ka thianpa chuan. I nu leh pa te pawn min duh si lo a, min hmangaihna lantirna turin sex min hmanpui tur a ni a ti a. Kei chuan hmangaihna lantirna ka ngaih vang te leh anmah nei loh ka hlauh lutukna vang te ka dam chhan nia ka hriat avangin chu pa chu engkim ka atan ka inpum pek ta, kan che sual ta a ni. Vawikhat chuan vawi hnih hringa, vawi thum a hringa, a tawpah chuan missionary nih tum thin khan Uar ta pawng mai ni. Class 12 pawh pass ta lo chuan nau ka pai ta. Pathian remtih leh Kohhran remtih hun te, nu leh pa remtih hun pawh nghak hman lovin kan innei a an phah ta. Tichuan kan innei ta tikhanin tikhan keimah pawh te a hmain ka nun lo hmang khaw loh leh khang vel vang nen khan tikhan kan han innei a. Kan inneih hnu khanin ka naupa in entir tura ka kal kha nu raipuar tawh zawng zawng chu HIV test vek tur an tia. Raipuar inrinhlelh lawkna pawh ni lovin Ka kawppui kha HIV positive a lo ni ang tih pawh rinhlelhna pawh nei lo khan tikhan engkim thawveng leh rilru hah na tleirawl te pasal nei a ti leh tih takah engmah hlauhthawnna leh lungkham pawh nei lo khan tikhan ka thisen ka va test tir ta. A tlangpuiin tunlaia HIV test thin ho reh reh chuan engemaw hlauhthawnna te, an result hriat hlauhna te emaw engemaw ni hlauhthawnna chin te emaw an counselling pek danah te mi inrinhlelhna chin te nei a ni. Khanglai khanin he natna hi chu Drugs addict te, KS te, tlem a va awm khaw lo deuh te kan ngaih thin ang bik chauh kai turah khan kei chuan ka lo ngaih avang khan he natna ka chungah thleng turah ka lo ring ngai lo va, hlauhthawnna chhe te pawh hi ka nei lo a ni. Chuan counsellor chu HIV chu ka test a, counsellor chuan HIV positive i ni min ti chiah chu. Ka khawvel hi tawp ni berin ka hria. Ka duh thlan sual thiante ka kawm fimkhur loh avangin mipa kawppui tha lo ka tawng a, ka kawppui thlan ka fimkhur loh avangin nau ka pai a. A hnuah ka kawp, ka nu leh pa thu ka awih loh leh ka nu leh pa thu thurawn ka ngaihchan loh avangin a tawpah chuan chung zawng zawng vang chuan he natna HIV natna hi ka kawi ta a ni. Ka duhthlanna chuan mipat hmeichhiatna bawiah min hruai lut a, ka duhthlanna chuan HIV natna min tihdam thei tawh lo. He khawvelin an hlauh em em leh Mizoramin tunah phei chuan kan buaipui em em thalaite nun tichhetu natna kawltu-ah ka lo tang ta a ni. Positive ka ni tih ka inhre chiah chu ka khawvel hi tawng ni berin ka hria. Damchhan nei tawh loin ka inhria a. Miten min hriat hunah engtin nge min ngei ang le? Ka chhungten an fa an fanu hi HIV positive a ni tih hi veng chhungte kan thenawm khawveng ten an hriat hunah ka chhungten keimah avangin harsatna an tuar awm si a. Ka pum chhunga ka fa hian a kai awm si a, chutiang ngaihtuah reng reng chuan ka hun hmang a, damthlak hlemna hlawl hi ka nei lo ni. Zankhat phei chu ka in awh hun tumin ka inkhai hman nghe nghe a, mahse ka thihna tura Pathian ruat a ni lo nia ka pa in a tha nghar a, mi rawn chhan hman nghe nghe a. Chutiang khawp chuan nun beidawnna ka tuh thlan sual avangin keimah nangmahni a ni dan che pahin awm ni tih ang chiah khan ka duh thlan sualna avangin beidawnna khurah ka duh lut a ni. Tichuan, ka beidawng em em a, kei chuan dam chhan ni turin ka hria chung ang harsatna zawng zawng ka ka taksa ah, ka rilru ah, ka thlarau nun thlengin min nghawng a. Tak chiah chuan ka pa hian positive ka ni tih ka inhriat a, ka pasal ka hrilh hmasa ber a, ka pasal chuan kei chu ka ni ve lo, kan innei thei tawh lo ang tiin in tangin min hnawt chhuak a. Engkim huama, engkim huama ka lo inpekna ka inneih ka neih chuan kan innei thei tawh lo ang tiin in atangin min hnawt chhuak a. Lo thei lovin ka chhungte bulah ka let leh ngai a, ka chhungte bulah ka kir a, tah chuanin ka ka pa hian Pathian hian kan chungah thil tha chauh a thlen tir lo a, thil tha lo pawh thlen tir phal chang a nei a, engkim a lawm thusawi tur kan ni. Pathianin nangmah a tum a nei ang hmun tia. Engvangin nge ka pa khan khatiang tawngkam kha a neih theih? A chhan chu kan naupang tet lai tang tawhin Ka fate hi i hnen an thlen loh ai chuan an chungah eng pawh thlen tir rawh tiin ka pa hian a fate hi Pathian hnenah min lo hlan tawh a ni. Khatianga HIV natna ka kai tih a hriat chiah khan ka pa chuan Pathian a hnaih theih ka hnaih theihna tura Pathian ina ka chunga thlen tir a ni tih a hrethiam nghal a. Chuan khatianga ka mi ti hriat khan rilru hriamna ai mahin ka nihna inpawm tur te, mi hmain sawi ngam tura huaisenna nei tur ten min fuih ta zawk ta a ni. Tichuan, ka nun a beidawng a, khaw mi zinga awm nuam ka ti si lo. Mi inah kan leng a, thingpui in hunah thingpui lo lum lo se, ih, kei ka awm ve vangin an lum lo aniang a ka tia ka inneih bel a. Kawngah kal ila, mi in min lo hmu se, eh, min lo en deuh vawng vawngin hria ila, min hria anga min thlir deuh bik aniang a, ka positive tih an hria aniang a ka tia. Ka lo thawhna reng reng mi zinga awm ka nuam ka ti si lo, ka chhungte bula awm tak ngial pawh nuam ka ti lo a ni. Chutiang dinhmunah chuanin eh eng emaw chin chhung khatiang khan ka awm a ni. Tah chiah chuan ka nun a beidawng a, he khawvelah hian hlimna tur leh rilru hahdamna tur leh ka phur rit chhawk zang khai theitu tur he khawvel hian a awm lo a ni tih ka hre chhuak ta. Chung zawng zawng atanga min la chhuak theitu tur chu thil pakhat chiah a awm a, mi pakhat chiah a awm a ni tih ka hre chhuak ta a ni. Chu chu tunge tih chuan Pathian a ni. Tichuan, Pathian chiah hi ka harsatna atanga min chinfel saktu tur Pathian a awm a ni tih ka hriat takah chuan Pathianah chauh beiseina ka nei ta a, ka nun a tui hal a. Kan beidawnna te, ka nun lo tui halna te kha, khang harsatna zawng zawng kha Thlarauina ka nuna bul a lo tanna daih tawh, Pathianin min lo hruaina daih tawh bul a lo tanna zawk kha a lo ni reng a. Tichuan ka nun a tui hal a, camp ah ka lut a, kan kohhran camp ah ka lut a, chuta tang chuan Pathian khawngaihna ka chhar ta a. Kan veng KGP ten zingah ka hiv nih thu KGP member pakhat hnenah ka insawi a, ani chuan a KGP rawngbawlna huang chhunga programme an va nei ai khan helaia nun beidawng Hiv positive khan a mamawh a ni tih min hre chiang a, a programme thulh thak thakin Pathian thu min hrilh a, khang KGP rual ho khan min len chilh a, min tawngtai pui a, ka nun hlim lo hlauin khatiang khan min buaipui a, a tawpah chuan kan kohhran upa te, kan kohhran te, kan KGP member, KGP pi kan kohhran KGP te avangin Vawinia chuan Pathian khawngaihna ka chhan theih phah ta a ni. Chuvang chuan Vawinia hian Ka Kristian ṭhalaipuite vawinia mi tam tak nun beidawng mek, hiv ina a tihbuai mek, ruihhlo ina a tihbuai mek, mipat hmeichhiatna ina a tihbuai mek mi tam tak an awm a. Heng mite tana malsawmna tur leh chanchin ṭha an hmuh theihna tur hian ke i pen tlang ang u. Ti zat hi kan ramah Pathianin a mite a la nei cheu a, Kristian ṭhalai rual a la nei cheu a. Kan ram chu a tlu chhe mek tiin an sawi thin. Hiv field a thawktute phei chuan kan beidawng a ni, kan ram dinhmun kan sawi phei chuan. Tun hnaiah phei chuan nitin kai thar mi pakua an awm belh zel tih khawp a ni a. Chuvang chuan chuti khawpa kan thalai kan ram chhe mekah hian tung ding tur leh siam tha thei tur zat thalai rual cheu a nei cheu a. In rawngbawlna tur leh in kawng hi in chiang a nih ngat leh Pathianina rawngbawl tura a dah chhan eng nge i tih tur i chiang a nih ngat chuan vawiineh hian kan ram tlu chhe mek hi kan siam tha thei a ni tih hi a tharin i ngaihtuah thar lo. Chuan a dawt leh ah chuan tichuan chu game atang chuan Pathian khawngaihna ka chhar ta a, Pathianin engvangin nge he natna i min pek? Pathianin he natna min pekna chhan ka hriatthiam chinah chuan ka thalai puiten hiv in kai lohna tur tan te, chanchin tha hril tur leh hiv vanga harsatna tuar mek te tana malsawmna ni turin Pathianin he natna hi min pe a ni tih ka hre ta. Chuta tang chuan he field ah hian rawngbawlin ke ka pen ta a ni. Kan sawi thin a rawngbawlna ah chuan nehna chu Lalpa ta a ni tiin i au rual ang u kan ti. Mahse vawiini ah chuan kei chu ka au chhuah leh ka sawi aiin ka nun hian hnehna a puang tam zawk a ni. Chu chu engtin nge ka nunin a hnehna a puan a chu? Setana chuan mipat hmeichhiatna bawiah min tluk luh tir a, hiv natna min pe a, nun beidawn a intihhlum duhna khup khawp dinhmunah min hnutchhiah a. Chu min hnutchhiahna hmunah vek chuan Pathianin hmanrua hmangin Khang mi ka dinhmun a ding te hnenah vek khan kha beidawnna ka lo mi Setana min dahna te mi ang dinhmun a ding te hnenah khan rawng min bawl tir let lehna chiah ka kal let lehna chiah a kha Vawinia hnena ka puanna chu a lo ni ta a ni. Chuvang chuan Vawinia hian kei angin chanchin tha sawi tlak i nei lo maithei. I hun kal tawh ah chanchin tha sawi tlak i nei lo maithei, tihsual emaw lo tihpalh lo dai pelh tawh chin pawh i nei maithei a ni. Pathian hian hmanraw tha chauh hi a hmang duh lo a, hmanrua a hman theih te zawk hi vawinia hian a hman duh te a ni. I bul hnaiah thil bak che a thil che mai tur awm ta se, I emergency lutuk a thil che tur awm ta se, hei ti laia bakcheh hriam zawk va ban ai chuan i bul hnaia bakcheh bil zawk kha i hmang mai ang. Chutiang chiah chuan Pathian hian hmanraw tha ai chuan mi inpe rawngbawlna ah Pathian tana hman tlak leh Pathian ina amah hnaihtute a hma hi a hmang thin a ni. Chuvang chuan Pathian hmang thei ni turin vawiin nih hian nang leh kei hi nang leh Pathian hi in inzawmna a hmu tep. Kei leh Pathian kan inzawmna a nghet ang chiah hian nang leh Pathian hi inzawmna a nghet em tih hi Kristian thalai ten kan inngaihtuah thal atan a thain ka hria. Zanina Advance Christmas kan hmang a, hunpui a lo thleng dawn a, he hunpuiah hian i Kristianna kha eng ang chiah dinhmun nge a ni tih i lo i tih lanna tur din chiah a ni. Eng ang Kristian nge i nih I tih lanna tur hmun chiah a ni a, hun chiah a ni a. Chung hunah chiah chuan vawinih hian i nun neih, Krista nun neitu i nih zia i tih lanna hmun tur chiah a ni. A hma chuan Krismas hi ka hmang tha ngai lo, ka nun dan pawn a zir lo a, ka hun hman dan pawn a zir lo. Mahse, he hunpui lo thlengah Krismas chiah a ni lo, Lali Suai hi December-ah chauh keimah hian a piang tawh lo, nitin mai hian a lo thar zawk thin a. Vawinih hian Lali Sua lo pianna hian ka nunah hian awmzia a lo nei ta zawk a ni. Chuvang chuan vawinia hian i nunah hian Lal Isua Krista hian awmzia a nei tak tak em tih hi inngaihtuah chiang thar leh ila a tha in ka hria. Ka sawi tawh ang khan ka duhthamna chuan he khawvel beidawnna harsatna tinrengah min hnutchhiah a, mahse Pathianin min thlansak ve thungah chuan thlarau damna min pe a, a thlarau hruaiin ka la awm zui. Mipat hmeichhiatna khawra tlu lut tawh thin kha felna kawngah min la hruai zui. A dawt leh ah chuan ka hmuh phak loh ram thleng thlengin mi hniam te dinhmun hniam lehkha pawh thiam loh kha ram hrang hrang min la fan tir zui a, malsawmna tinrengin min la vur zui a ni. Chuvang chuan kan Pathian hi engkim a rintlak a, kan harsatna kan phurrit chhawk zangkhai tur pawhin a rintlak a ni. Kan kawppui zawt chungchangah pawh hian a tan pawhin a rintlak tawk a ni. Tin, kei ang chiahin mipat hmeichhiatna a ni emaw, ruihtheih thil a ni emaw thlemna in tawk ang. Engtin nge kha a Bible a sawi kha? Tuite in dai kai lai pawn in hnenah ka awm ang a, lui dil te in dai kai lai pawn a chim pil, lui te in dai kai lai pawn a chim pil hek lo ang che u. Mei ala in kal pawn in hnenah kei in hnenah ka awm ang a, meiin a ti al hek lo ang che u a ti a ni. Chuvang chuan kan Pathian hi kan harsat kan beidawn, kan chakna in a chet chhuah thei loh chin ah pawh hian kan Pathian hi a chakna rinchhan turin kan tan a awm a ni tih hi thar in i hre thar leh ang u. Chuan a tawp berah chuan HIV campaigner ka nihna angin pakhat ka sawi duh chu kan ram chhungah HIV darh nasa em em a tha lai tin mai hian HIV an rawn kai chho zel a ni a. HIV a kai theihna mipat hmeichhiatna ruihtheih thilah fihlim turin hemi kama inhnam hnawih lo turin ka tha lai puite ka ngen duh cheu a ni. Chumi a fihlim tur chuan kan chakna in a thei ngawt lo, thlemna kei angin in tawk ve ngei ang. Chumi laka infihlim theihna tura hmanraw tha ber chu Pathian ralthuam hi a ni. Chumi tan piantharna hi a ni. Piantharna chu enge? Pathian duhdan tawngpuina hi a ni. Kawng awlsam lutuk a ni. Chuvang chuan mipat hmeichhiatna leh ruihtheih thil laka fihlim turin ka thalaipuite ka ngen duh cheu a. Condom hian HIV laka kan kai tur min venghim thei a ni mai thei. Mahse i hriat reng tur chu Pathian laka i tihsual erawh a venghim zo dawn lo che ni tih hi ka thalaipuite hre tlat turin ka ngen duh cheu a ni. Tin, kan ram chhungah HIV darh mek hi khawvel thiamna hmangin um rem tur leh khawvel thiamna hmanga hneh tur ni ta ila chuan tunah hian kan campaign dup dup a ngai lo, kan sawi reng pawh ngai lo ang. Mahse, he khawvel thiamna hmang hian kan ram chhunga HIV hneh theih loh khawp dinhmunah kan ding tawh a ni. Chuvang chuan Pathian rinchhanna nena kan ram chhunga ruih theih thil tam lutuk te, mipat hmeichhiatna thalai tlan tam lutuk te, HIV tam lutuk te hnehna tur chuan Pathian rinchhanna a ke kan pek ngai a ni. Mosia hun lai khan Beram no thisen tattute piang kha hriin a kal kan a nih kha. Chuvang chuan he HIV laka hri laka kan filim theihna tur chu Lal Isua Krista thisen chauhin a ni. Chuvang chuan kan thalai puite hian heng lama a in hnam hnawihna leh an tluk luh lohna tur leh hetiang dinhmuna an din lohna tur hian Pathian rinchhanna nena thlarau hruaia ke an pen theihna turin nun kawng dik chu i kawh hmu ang u. Tin, damchhan nei loin inhria ni maithei. He khawvel in mahni tana nung tur kan ni lo a, Lalpa tana nung tur zawk kan lo ni. Vawiin hian kei chuan HIV natna avangin Pathian tana nung tur ka nih zia te ka inhre chhuak a. HIV natna chu midangte chuan an kunpui lawp lawp a, a tirah chuan kei pawn ka lungngaihpui. Mahse vawiin ah chuan ka tan chuan he HIV natna hi malsawmna ah ka lo chantir, Pathian khawngaihna zarah ka chantir ta a ni. Chuvang chuan ka HIV puite, positive puite, nun beidawng mek, nun harsa leh dinhmun harsa a ding mek te hian an natna hi malsawmna a chantir a, rawngbawlna atana hmanrua ah kei anga an hman ve theihna tur hian ka thalai puite hian kawng i kawh hmuh rawh u. Ka Kristian thalai puite u kawng i kawh hmuh ang u. Tin, ruihhlo bawi a tang mek leh mipat hmeichhiatna bawi a tang mek te leh hetiang harsatna tawk mek te hian Pathianah hian a nghei thei a ni tih an hriat theihna turin kan nun atang hian kawng i kawh hmuh ang u tih kha zanin atan ka sawi duh ni se, kan zah dan Pathianin mal min sawmsak rawh se.